Mourinho hi pa danglam bik a nih zia kan sawi fo thin a, tun tumah erawh a mizia lo lam, a thil tih lam langsar leh ropui zual zinga mi hi sawi dawn teh ang. English Premier League club Chelsea kha kum 50 zet England-a football league sang berah an champion thei tawh lo va, chumi hnuah Mourinho hian champion puiin a champion pui mai bakah khawvela team tha ber pawlah a hlangkai a nih kha. Italy lamah a kal leh a, Inter Milan kha kum 45 zet UEFA Champions League-ah an champion tawh lo va, Mourinho hian an record chhia thai reh sakin an champion a, chu mai ni lovin treble champion te hial a nihpui kha a ni a. Spain-ah a kal leh pawh khan Real Madrid kha an ropui sa viau emaw tih lai khan kum 22 zet Kings Cup-ah an lo champion thei lo tawh a, kha an hlawhtlin hleih theih lohna Kings Cup-ah khan Mourinho hian a champion pui ve leh a ni. Tichuan Manchester United-ah a kal leh a, kum kua zet an chawi tawh loh Europa League, Europe-a football hmanga inelna sang ber dawttu-ah Mourinho hian a champion pui leh a nih kha. Roma hian an club chanchinah European title an la chawi ngai miah lova, mahse Mourinho ho chuan an dan a dang daih. Europa Conference League-ah an champion a, Roma hian an club chanchinah a vawi khat nan European title an la ta a nih kha. Mourinho hi European football club competition-a Inelna awm zawng zawnga a naute champion pui vek thei hmasa ber a ni a, Champions League a ni emaw, Europa League a ni emaw, UEFA Europa Conference League pawh ni sela, UEFA Super Cup kan tih te thleng pawhin heng ang Europe level inelna lian hrang hrangah hian Mourinho hi a champion kim vek tawh a ni. Club hrang hrang pali tan European trophy chawi thei hmasa ber a ni bawk a, heng thil hrang hrang tlem te chauh ngaihtuah ringawt pawh hian The Special One inti ngam ngat hi a lo special em a, he hming lem hi a neitu tur tak pawh a ni, inti ve hlawm tho ka ring.